Me pakhat lo langin a Mizo Kabir ane. Afa pa dufnen chuan a u class kalan varuai. Afa nu Mizo janvini in class 12 zirlai animbo. Apa nena chuan a triantene na tur mang turin palna adil. Ma se apa chuan remati haulo mai. Innan kendon ken chuan apa nena aladil ve chang chang. Faden andu na teito pa andil hi chuan rilruhi adang lam lo teilo. Kabir poin, afa nudil na chu ato pa chuan arem tisak. Apa chuan, tihian na hil. Akaldo na ni chuan atren te phone number zong zong peturin angen. Tin ama poin, a phone switch off lo turle, a location kenga on ring turin ati. Chu may baka a phone zatin a changzel turani ti na hil bo. Chu nga til soite chu a zom teido na ni chuan kal arem ti thu a hil. Janvi poin apa thu soi chu a zom ngay tur thu in a chang. May chapakat alo lang a Mizo joti ni in Kabir nupui ane. Afa nudura akal main an chungin intihim turin ankal. Hotel pakata chuan cholin anin no puar. Apa chu bathroom lama akal. Chuta mi pakat lo omin a Mizo vanras ane. He movie a hiam misual ani bok. Anin shelo nain in rian om takin anin nuitung. Janvi chuan a tra chu tela mumema vang chuan ei dulo. Apa chuan ting puya rana valak sakatum. Ma se poisanoya nei lo avangin latalo chuan aletle. Chuta vanras chuan ting puya lo genin Kabir te intur chuan alo dasak. Kabir chuan angay ker leinem alo divat. Ma se vanras chuan mantopo ani leinem in karun na turaom lo ti in kalchuang hal mayatum. Chuta Kabir chuan an chudna dokan kilpui tur chuan angen zui. Vanras po athu veng hal mai bok. Anti ti lai chuan vanras chuan thil dang angay sakdu ta haulo mai. Kabir fanu janvi chiat chu a betareng zok. Kabir chuan a thienten hena trangin phone call dongin avabia. Chumikara chuan vanras chuan a ipte atrangin ladu arun la chuak. Kabir faten hena chuan tu zokin nge eyang ti in dokana chuan ada. Chuta janvi chuan anaulo banma chuan ladu chulain a izuing hal. Ladu ei zo chuan janvi mel chu lo in thakin. Atira nui du le trong du em ka. Tuna chuan a trong du tolova. A nui du ta haulo. Vanras chuan ima ei turam ho hi ei vekro ati chuan. Janvi poin atira tel amom lutuka vanga. Ai du lo te po chu ai ta vek mai. Anu le pate chuan makanti le ani. Vanras chuan tui teka in roa hanti lea. Janvi chuan tui chula in a in zo le ta vek mai. Janvi hian ladu ai atrang chia khan vanrasin titura ati apiang chu azom te zel mai ani. Vanras hian ladu ai tura khan doya tel nge ni anga eng thil nge lo theng zel ta ang le. Anu le pa te chuan an fanu chunga thil keng chu eng ma an fresi lo. Ho tumin kara chuan an lut vanras chuan chang chu pelein janvi chu ilo ei don nia ati. In an keng chuan janvi poin vanras chang pek chu arukin alo ei mial. An chungin swimming pool a chuan lim takin anin fiam. In chung lama joti a chau chuan geta tuwe moding chu amu. Chu pa chu tudang mani lovin vanras alo ni. Joti in Kabir hil tuma akal hlanin janvi chuan get lo hon sakin in chunga chuan alo luto. Kabir poin mak chu ati ve veo mai. Chuta vanras chuan heta lokal tu hi kani haulo. Ma se ka phone battery a zo avangin ka fanu ka bethei lova chu wang chuan minute so panga chia ka phone hi charge min ram ti sakro u ti in ange. Kabir poin engma rin khelna anei lo avangin a phone charge chu arem ti. Joti ero chuan Kabir hena engemo thila arin hlela wangin hotir mai tur chuan ati. Kabir ero in minute so panga ba ka lo tur thuwa seikha ve mai ro se ti in na chang. Vanras chu janvi nen an lo ti ti. Vanras chuan bialpa ani em ti na lo zot. Janvi poin ala nau pang thu le ngai zong nei mei tura ala impei lo thu in a chang ve bo. Chu mai ba ka a thiente ne na ladak lama holiday manga an kal tur thu thleng chuan a hril. Vanras chuan a kianga sela chuan nuam ating watang ti na lo thlem. Duf lo kalin a u chu tuala hin fiampui tur chuan a lo aw. Vanras chuan janvi kan hena lokal chu idu tiro. O ti in min chang do nem ati. Janvi poin o tia a chang don chiat chuan roof chuan a u chu lo ti boi le in an hena kal tur chuan angyen le.
Chuta vanrasu roof chunga thinrimin janvin hena inauso hava infiam puiro adam chunga infiama peitolo na tur khopin va infiam puiro ati. Chu vele janvi po anau chu infiam pui tur chuan a chok venghal. Anu nau chuan pi pu chuan waitlang an inten na tial tiala roof la hlavin au. Roof chuan hlavin a u chu titop turin angen ma se titop ai main a ten sak tial tial mai. Anu le pa chuan lo muin tito pantum ma se antitop theibik lo. Chuta vanrasuan janvi inau vina hlau em kha dutok toro ati chuan janvi poin a dutok vele mai bok. Anu le pa chu an fanu khasagdana chuan an lung oi lo hle. In chunga an lu chuan vanras po alo la om. Janvi chu vanrasin titura ati apiang ta chu ati zela. Churo ati le atua, dingro ati le ading le mai bok. Anu le paten awam danan fiat chuan mak antil lea. Engwanga atu soy ang apianga om trinye ini di nan zot. Janvi chuan atan ahet bik lo thu le. Atu soy te azom lo ani chuan titurang maya ayin ngay thu chuan a changlom. Kabir po vanrasunga chuan tinrimin kafanu chunga hian engtil nge iti chuak ngal ro ati. Ma se vanrasu a chuak du lo. Chu vele kabir chuan vanrasu a kutachelin po chu atum. Chu vele vanrasuan janvin hena apa tilti chu titop turin thu ape. Janvi poin apa tilti chu dana lo tum. Ma se adan thei mai lo awang chuan tinrimin apa chu natakin anam peidor mai. Janvi chuan vanrasu hei natang hian khoyama not chuak lo tur le hei na hian om vereng to tur chuan ati. Kabir chuan afanu chunga chuan engtil nge ati a. Titura tua pe kapiang ati zel mai tiin vanrasu azot. Vanrasuan afanu chu doi maa atunun tu chu ahil. Atu soite chu dodani lo di finfia na turin vanrasuan janvi chu tu pelein chang eiro ati le. Janvi poin chang chulain ay tamol mol mai. Ipa maya hian beng ro ati le a. Apa maya chuan a beng le chor mai. In chunga karen uar chepchat tur chuan tilein karen uar chu a chepchat le vek ane. Trap tur chuan a ron tilea janvi chu a tap le ta hom homa a bang theita reng reng lo. Kabir chuan enge idu enge kan hena tang hian imamo ti in azot. Vanras chuan a fanu adu thu le a hena om tura adu thu ahil. Ma se kabir chuan rematilo adu anga thila om theitak lo wa chuan anina chuan om tum ve in an fanu an tek ma chu chuina chuan om vereng atum ane. Zoti chuan an dam chung chuan an fanu hi an pek lo tur thuin a chang vebo. Vanras chuan janvi chu thu pelein anau duf sei satur chuan ati. Janvi poin anau chu manin alu chu atau chor chora ni khorelo chuan aklu. Alu atang chuan thisen a chuak zoi zoi bo. Vanrasuan in fapa hi ala thilowe. Ma se in fanu hi mimpelo ani chuan tuna thiltheng ayana sa hian in chunga ka thenti ringang ti in avauzui. Chu mai baka an fanu an pek malo an in a chuasan lo tur thu chu asoi lebo. Vanrasu janvi thisena a in thoya ni chuan doya manapiangin a dirain a chakzok anga. Janvi po a tongkam mai ni tolovin a mit ngein a control theito don ani. Vanrasuan kabir tanupan hena chuan hun reilo te kapek belang chu. In chunga ba chau ula thutluk na havasiam ro ti in na hil. An thutluk na chu hilngal vat tur chuan atibok. Janvi hena chuan reilo te kamulok dona. Min ti boy tu tur an omani chuan min lo ve ngang che ti in thu ape. Kabir tanupa po chu in chunga chovin roof liam te chu an tuam sak. Kabir chuan roof in fiam na recorder mang chuan thil enge mohti atum. Zoti po in afanu chu thuthashil tuma abiak mek lai chuan vanras chu lo thovin janvi chu wai chua tum chuan abe. Zoti po in vanras chu abe let venghal. Ma se vanras chuan zoti a hnetak lova chuan janvi chu anu sei satur chuan ati. Kabir po in recorder chu ipte a chuan akin alo chuk. Afanu chu apuar bet. An nupa chuan vanras chu an soisa. Vanras po in janvi chu ati thenga nui tur chuan thu ape. Chuta janvi chu ring tak chuan aron nui chan. Anui reng awang chuan chau viau ma se anui tok thei si lo. Vanras chuan
Kabir hena chuan min thalo ani chuan ifanu so athiang ati chuan Kabir poin athil ti chu aban san. Vanra suan zanvi hena inu le pa hian tun maa inundan pa ngaya nung le turin thu petul che in minti. Ma se katilovang achan chu inu le pa in min soi sakawang hian an phuto krem na kapeang ati. Kalla inaw du takhi vathat ro ti in thua pefat. Zanvi po in chemte chu vatin in chunga anaw roof thattur chuan a chaw. Anu le pa chuan an lo chel vebo. Oi tak chuan om der. Thok le khata tlan chuak thutin kong khar chu akal khum. Roof om nalampan akal chuan anaw chu ahmulo. Roof thom chu fria in apan pay. Kabir po an om na room tuk vera chuan a chuak. Zanvi chuan roof chu manin tuk vera chuan pai thak atum. Chu Kabir chuan fria in nuai lamatanga lo man atum bebo. Zanvi chuan roof chu apai tha. Kabir po in man tum chuan awum hal. Ma se aman man lo. Thitura an ngai. Ma se vanei thak takin alo tho chuak. An duanga thila khen tak lo va chuan van rasu abeidong to hle ani. Van rasuan in fanu hi min peto mei ro u. Chukelo chu tunaya rap thak zok hian in chunga thil kala sentir don ani. In fanu hi min pe ani chuan he in hi katso san halang nang ni po klim takin in om thei doang ati. Zoti po in an chunga thil theng te chu ngai to in tor har ati hlea. Chap chung chuan a fanu chu van rasin a huai chu haremti. Van ras po zanvi a huai chok thei tur chu lomin a hlim hle ani. Kabir chuan roof chu hospital lama huai tur chuan zoti chu a hil. Ani ero zanvi chan chok tur chuan kala tum thung. Kabir chuan anom puipa bike chabi le a phone chu ala. Zanvi te kalna chu a chwing hal. Engtin nge a chwi kan ti chuan zoti le zanvi in beilai khan. Kabir hian van ras phone char slide chu la in live location chu anom puipa phone a hian alo share ani. Van ras te po in anom na tur an thleng to. Chu muna chuan naupang tam tak mu tur anom bok. Van ras hian naupang te chu man khomin chulai a chuan ada hlom thin ani. An ni po in puza an man thin na lam chu an pan. Puza an man na tua la chuan mei alo al hlo bok. Van ras chu a in rest thin dan chuan in thuamin naupang aman ho hne na chuan. Nautelem adum le asen chu entirin. Adum hi pakhat te in meya kapai anga. Chumi rual chuan meilam panin pen khanzelin in lo pen don niya tin thu apehom. Chu mei baka asen kapai rual hian nang ni po meya hian in zong lut tur ani atibok. Naupang ho chuan hial mi alovin ole an lo tibok. Achan chu van rasian an zawai hian a control vek ani. Heng thilati na chan hi doya manapianga chakzoka doya tho theinan ani. Thu chu chamin nautelem chu pakhat te chuan maya chuan apai lut. Chu vele naupang te chuan mei chu an lo hnai ve zel bok. Kabir po afanu chan chua dum chuan baikin a in khal chuak. Van rasin kalkonga security tura ada ho chuan Kabir chu an ron bai. Ma se Kabir chuan nang ni sari kai mai ti in alo sei sarep. Kabir chu van ras te omna chuan alut che atin anunga an lo fua. Kabir po alet ngal top mai. Van ras ma chuan an mutir. Van ras chuan Kabir hriat thei tur chuan helai mun hi ikal san thei to lovang. Kei hi engtin ma min te thei hek lovang. Min khoi ani chuan heng naupang ho hian an eivek mai tur chenia ati. Van ras chuan thu chu cham lein nautelem chu meya chuan apai le. Chung naupang te po chuan mei chu an hnai so to le. Van rasin nautelem asen meya avom le don chia tiin Kabir chuan ron pot niamin achem te ken chuan a lei chu a zei thak sak. Van ras chuan naupang te chu thupek tuma au po in naupang te chuan a thu chei chu an hre thei to lo. Kabir chuan van ras lei chu meya chuan apai lut. Van ras atong thei laya naupang te thu ape kang chuan Kabir chu se tum chuan an ron hual. Chuta Kabir chuan a recording siam chu la chuakin an hre thei tur chuan a play. Dam to ro tun ma yo mang khan dam ro ti hi alo ni. Chu thu an hriat chuan naupang te chu zoi chuan an re tial bok.
Kabir chuan record chu khoya tanga alak nge kan ti chuan ina anom laya janvi hena damro inun dan pa nga in omro tia asoi lai chu lo recordin chu mi hnuwa chuan lo edit le in chu o ngei chu alo ni nau bangte chuan vanra zo an hriat le chuan an nun phung pa nga in anom le towa loma wangin an mit tui aluang hial mai Kabir chuan afan nu chu kuawatin midang te po chu damdo in lama huai pei Police mei chapakhat chu Kabir hena vakalin naupang te chu an bona arei to thu le an zon viau nu poa an mu mai lo awangin thito hiala an lo rin thu te sei puin ama awanga naupang te chan chu an ni le chu lo mom ati thu a hril chu mai ba ka naupang te chu an chung te kianga an da vek to thu a hril bo Kabir chuan vanra su mana themna petur chuan a hril ma se Police chuan a omna chin an hriat lo thu chuan a chang Vanra si khoya nge alo om man kan ti chuan Kabir hian leihnuaya cheinin alo thung ani po chulai hmuna chuan vakalin sazuthi pakhat chulain Vanras ma chuan avom phe ei turani hi eiro ati nang hi pathian angmaya in ngain ingai tu apiang khengzel tura ingai veyamo ma se ingai tu na le itum chu atheng ta silo kei mi hring ve mai hi kafa te tan hian an pathian kania sin kafa te chunga thil thalo iti awang hian an pathian chu kangoi mai iringem ni tunatang chuan helai hmuna hian i thi thlengin iom tuang tiin a chhuasan